Kan zirlai thupui hi tlang chhipa khaw awm tih a nia. Tlang chhipa khaw awm. Chu chu a chang rifar te pawh hi han chhiar ila a dang te pawh han chhiar belh kan duh a. Mathai ziak bunga chang 14 khawvel eng in ni e. Tlang chhipa khaw awm chu thu ruk theih a ni lo. Mi inkhawnvar halin hraihnuaiah an dah ngai lo. A dahna an dah zawk thin. Tichuan inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan in thil tih that te an hmu anga In pa vana mi an chawi mawi thei ang, tia khawvel eng in ni. Chanchin tha Johana ziak bung khat a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chu mi chu a tirin Pathian hnenah a awm, engkim a zain ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Amah chuan nunna a awm, amah chuan nunna a awm. Chu nunna chu mihringte enna a ni. Eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo. Tih thleng hi ni sela, a thu kan chhiar te, Lalpan kan zah atan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Thim zingah eng a lo awm a, thimin a hre lo han tih tlat mai lai kha Bible thu mak deuh mai a nia. Hei zanah a lo thim a, electric kan han on a, a eng a, a eng a inchhung ami kha chu en a en vek a ni. Mahse heta Bible in eng a tih hi electric eng emaw, ni eng kan tih ang chi emaw, khawnvar eng emaw, torch light eng ang hi a ni lo va, eng tak a ni. Eng em em tihna a ni lo va, thu tak eng, eng tak, Pathian in a eng a tih dik tak a kha, eng tak mitin ti eng thei a awm a, chu chu thim zingah a lo eng a, mahse thimin a hre tlat lo mai a ni. Vawiinah pawh hian Pathian eng kan tih, Pathian thu taka hi thimin a hre thei lo a ni. Chumi eng hmu thei lo reng reng chu Bible-in mitdel a tih hi a ni. Thil engkim kan hmu thei, kan chhiar thei a ni mai thei. Mahse Pathian eng i hmuh si loh chuan i mit hi a del tlat a ni. Pathian aw i hriat theih miah loh chuan i beng a ngawng a ni. Chuvang chuan beng ngawng te, beng ti var tur ten Isua Krista lo kal chhan a kha. Mitdel ten mit var an neih leh theihna tur a ni. Mahse chu chauh chu ni lo va, mitdel te mit tih var kha Isua lo kal chhan a ni ringawt lo va, mit var te mit ti del turin a lo kal tel a ni. Chu chu Pathian thu mak em em na a ni. Farisai leh Sadukai zawng zawng ten thil hria an inti a, Bible an chhiar ngun a, an zir nasa lutuk a, Bible a ziak hrim hrim hi chu an hre em em ringawt mai a ni. Chuvang chuan mit var an inti a, hria an inti a, mahse Isua'n khang ho kha mitdel a ti tlat a ni. Mitdel mit a tih var khan Isua'n mit var, mit del te mit ti var tur leh mit del te mit ti var tur leh mit var inti te mit ti del turin ka lo kal a ni tia. Chutah chuan Farisai ho khan chu mit del min ti e lo an tih khan Isua'n ka hmu thei in ti tlat alawm a ti a nih kha. Vawinia hmu thei, hre thei inti ho zawng zawng mit ti del tur hian Pathian thu hi Pathianin khawvelah a puang a. Chu chu mifing leh mi bengvar te hnenah a zep tlat a. Nausen te hnenah i puan zawk avang hian Lalpa ka fak a che te a ni Isua khan. Chuvang chuan vawinia pawh min an hmuhsit tam tak mi mawl leh Mi rethei, mi chanhai an tih ten, mi fing leh mi bengvar inti te Pathian thu an hmuh khalh fo na chhan a hi a ni. Enga tinge Balaama kha puithiam zawlnei Balaama Israel te an chhe lawh tu heta thuthlung thara an rawn ziakah chuan hlawh ngaina a rawn ti kher a ni Balaama kha. A chhan chu Balaka khanin. Sum tam tak pein Balaama hi Israelte an chhe loh turin a ruai a ni. Vawinia pawh chu chu a awmzia kan hriat loh avangin vawinia Israel thar Lalpan kan ramah a rawn din chhuak a, Israelte ropuina tur thuthlung thar a mite hnenah a rawn puang a. Mahse engatinge Balaama ang maia Israelte an chhe loh duhtu hi rawngbawltu zingah hian kan la awm fo tih hi ngaihtuah tur a ni. Dik tak chuan hlawh neia rawih tam tak hian Pathian thutak an pawng chhuak ngam lo. A ruaitute an zah tlat thin a ni. Sum ngainat hi sual tinreng bul a ni ti. Balaama kha Israelte an chhia min lawhsak rawh, hei ram an rawn la nasa mai si a ti a. Mahse Balaam an chhia ka lawh thei lovang a ti a. Mahse Balaka khan a va thlem leh a ni. Engtianga ropui nge ka siam theih che te sum nen a va thlem tlat mai a ni. Khatah kha chuan Pathian kan rawn nawm leng e ti ngat mai a ni. Sum a hmu a. Pathianin ka mi Israel te hi an chhia i lawh tur a ni lo tih a hrilh diam. Mahse sum an rawn tawk darh chiah khan khawvel ropuina kha A dang zo tlat lo a ni. Israel te an chhe loh turin a chhuak a. Mahse Israel te an chhe loh tura a va kal chhuak kha. Pathian van tirhkohin a chuan nasa beng tung hi lo dang tlat mai a ni. Balaam a chuan nasa beng tung hian van tirhkoh a hmu tlat a, a kal ngam ta lo a ni. Balaam a khan kal luih tir a tum a, a vua a. Kal lui tir a tum a, a kal duh tawh, a kal ngam tawh si lova Sabengtung kha. Tichuan Sabengtung tawng ngai reng reng lo, tawng thei lo hi a rawn tawng chhuak tlat mai a ni. Hei leh chen hi i thu ka awi a, a ti. A awmzia chu vawiin mipui chungah Rawngbawltute sakhaw puithiamte an thu tlat mai a. Hetah sakhaw puithiamten he thuthlung thar an hmuh si loh lai hian an mi leh sa ten an hmu tlat si a, chu chu an vaw thin a ni. Mipui vuak nan an hmang fo mai a ni. Sawiselna hrang hrang an zawng thin. Hei thu te pawh kan han sawi thin a, mi tam takin kan pastor te pawn an sawi thin. Pathian thu duh chuan uluk takin an ngaithla a. Mahse Pathian thu duh Pathian thu duh duh tak tak lo kan ti teh ang. Kohhran leh mahni ropuina zawng ho reng reng chuan mi thusawi hi a tha lai an en lo va, a chhe lai sawisel tur an chang thin. Kan kohhran a chhe palang, kan kohhran kan tlem palang, kan kohhran kan hek palang tih hlau reng renga mipui veng tlat an awm a, chung chuan Pathian thu tak an nunpui thei tak tak lo. Pathian chuan kal rawh a tihna lah ram apiangah kal mai tur kan nih laiin Pathian thu awih kan tih fo vahin Kohhran thu awih ringawt a awm a, Pathian thu awih hi awm hran pa a ni. Pathian thu in kalna tur min hrilh a kal ngam hi Pathian fa nihna a ni. Chuvang chuan Tlangchhipa khaw awm chu thuhruk theih a ni lo, a ti a. He tlangchhipa khaw awm tih Isua sawi hi khawngaihna hun Jentail term chhung kum 2000 chhungah hian a la ding miah lo khawvelah. Tunah hian a lo ding dawn. Chu tlangchhipa khaw awm chu enge ni tih kan hriat duh chuan thupuan bung sawmpaliah kan en ang a. Tih bik a han en a, ngai teh, Beram no zaiawn tlanga ding leh A hnenah chuan mi nuai khat leh singli leh sangli an hming leh a pa hming ziak ka hmu a ti a ni. Chu chu thu ruk theih a ni miah lo mai tlangchhipa kha awm. Isua kha khawvelah a lo piang a. Mahse mite hmuh theih hmuh loh theih loh ngaihven loh theih loh tura Isua awmna chhan hi a awm a. Thu ruk theih a ni miah lo mai a ni Isua kha. Thu ruk theih a ni lo. A chhan chu an sakhaw ding lai An dan thuthlung a kha. Kha dan thuthlung do dal zawng hlir hian Isua'n thu rawn sawi tlat mai a. An rawngbawltute Farisai leh Sadukai ho khak zawng hlir hian Isua khan thu a sawi mai a ni. Chuvang chuan an beng verh lo thei lo, an en thla lo thei lo va, an ngaihven lo thei lo reng reng mai a ni. Chuvang chuan Isua kha thu ruk tak tak theih a ni lo reng reng. Thil mak ti mai lah damlo te an tihdam dawn te, Khatianga an tih dawn reng reng hian ni pangngaiah hian a tidam duh mang miah lo ni Isua hian Bible kha en chiang ro. Juda tena an ni serh ber mai Sabbath ni ah kher hian mi tidam tlat mai ni. Mitdel a tidam dawn chuan Sabbath ni ah. Damlo a tihdam dawn pawh khan Sabbath ni deuh kherah hian a tidam deuh ziah mai ni Isua khan. A chhan chu dan thuthlung Mosia dan kha a thi dan tifamkim tura lo kal ka ni ti. Mosia dan kha a rawn tifamkim tawh a, a valid a tawp ta a ni. A valid a tawp tawh chuan an dan kha eng ang pawhin zawm mah sela Pathian lakah thiam chan nana hman theih tawh lo a ni. Mihring in enkawl nan chuan a la chhe em em pawh ni chuang lo. Mahse Pathian lakah lakah kha khan thiam a chang tawh tlat lo a ni. Chuvang chuan Isua kha a langsar lo thei ta lo tlat mai a ni. An Sabbath ni an serh em em niin mi an ti dam ta a. E, chawlhnia a zirtirte nen buh hmun an kal a, buh an han nuai fai a, a han ei leh a. An thin hi a rim ngawih ngawih mai a ni. An Sabbath a rawn bawrh ban a ni. An Sabbath serh lai kha a rawn bawh chhe lui a ni. Chawlhnia kher kher eng a tei tih dam an tih pawh kha an ti kher a ni Isua khan. E mihring fapa hi chawlhni la lo chawlhni lal a lo awm a ni tih. Chawlhni lal a nih thu chawlhni chungah pawh thu neitu a nih zia kha tih lantir lantir a duh a. An Sabbath serhni tak khan mi ti dam tlat thin. Chuti nih si chuan an sakhaw ding lai rawn sawi chhetu, an saikhaw ding lai thiam loh rawn chantirtu a nih avang khan Isua kha a langsar lo thei ta lo reng reng mai a ni. Chuvang chuan chu chu tlang chhipa kha awm khawvel ti eng leh tu tura chu a ni. Eng tak mitin ti eng thin kha a awm a, khawvelah a lo kal mek a ti i amah Isua kha a ni. Mahse chu chu thimin a hre lo. Thim khan a hre thei tlat lo a ni. Isua kha dan bawhchhe pa an puh tlat mai a ni. Chuvang chuan mana tihlum ngei ngei an duh thimin a hre thei lo kha ka. Mahse mihringte enna tur thu ni si a. Mihringte sala ta an chhuahna tur thu a ni. Mosia dan hnuaiah sala an tang a nghet lutuk. Kha dan kha a hahthlak lutuk. Chawlhni ah Sabbath ni ah ni tlak hma chuan Far lawng khat aia thui kal theih a ni lova, theipui hnah ai hnah ai theipui hnah aia rit chawi theih a ni lova, mei tuah phal a ni lova, rawng an bawl thei lo. Ni tlak hnuah rawng an bawl an ei chauh. Tin min thil tisual sela, Mosia dan lo buah chhia sela, a inthen thianghlim leh loh chuan mi bawlhhlawh, mi sual a ni. Chumi inthen thianghlim nan chuan ran thisena inthawi kha Pathianin silfai nan a pawm sak a. Bawngpa thisen emaw, kel thisen emaw, beram thisen emaw. Tin, Pathianin mi rethei tak an nia, an neihna tlin ngang loh chuan parva pawh ka pawm sak ang a ti. Parva chu man a tlawm deuh ber. Parva te pawn inthawi a phal sak a. Mahse, parva inthawi pawh kha vawiin leh tuk tin parva in inthawi dawn ula intlin ang em? Chawhmeh tur pawh kan hmu mang lo a nia. Parva te. Bawngpa thisena inthawi vawiinah a ti kan tisual a naktuak naktukah beramin kan va inthawi a, a tuk leh kan tisual leh a, beram kan nei tawh lo a kelin kan ti leh a, a kar leh ah kan tisual leh a bawnga inthawi lo ngai a, a lehpekah kan tisual leh a kan nei tawh ngang lo te parvain kan va inthawi a, kan tisual leh a. Parva pawh vang mai ang. Chu chu Israel te dan hnuai khan an bet tlawk tlawk phu phur zawh loh nghawng kawl a ni Israel te tan. Chuvang chuan chumi bawi ata rawn chhuah tur chuan sal chhuahna thu sawi turin vut aiah pangpar thi hrui, lungngai aiah hlimna hriak, nguihna thlarau aiah fakna silhfen te, zaialna awmte hnenah Thil turin tirh ka ni e, anni chu felna thing Lalpa phunte tih an nih theih nan a ti a ni. Chu chu Isua Krista lo kal chhan a ni. Chu chanchin tha rawn kengtua chu khawvel tan eng a ni. Mi retheite tan chanchin tha eng a ni. Bawi atang mekte tan chanchin tha a ni. Mahse, Pathian hre lova sakhaw sakhaw Pathiantu in ti teh ang. Kha thuthlung hlui Pathian tlattu tan khan Isua kha engti zawng mahin eng a ni thei lo a ni. Chuvang chuan chu chu thimin a hre lo a ni. Chu chu thil hlimthla lo awm leh turte hlimthla tho a ni. Vawinia kum 2000 khawngaihna chanchin tha hnuaiah khawvel kan lut tawh. Tichuan khawngaihna chanchin tha hnuaiah hian tha dan thuthlung aia tha zawk ring la i nung ang, rin maia nunna chanchin tha rawn thleng a. A tha em emin kan hria kum 2000 kan hlimpui a ni. Mahse kha kha a lo la famkim miah lo mai ni. A la famkim miah lo mai ni. Tunah pawh hian Mi an han thi a, ringtu tha deuh ni lo chu hremhmunah kal ngei turin kan inring a, chhungte thinlungte a na reng mai ni. A inrin kep theih bawk si lo va. Tichuan kum tling lo chin naupang zawng zawng hian an ring thei lo phawt a. Mi a in a ring thei bawk si lo va. Chung ho zawng zawng chu a rawn chhawk vek mai a ni, khawngaihna chanchin tha hian. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni e. Chu pawh chu nangmahni chhuak a ni lo va, Pathian laka mi ni la ti fo mai a ni. Chu chuan khawvel kum 2000 Pathian in a rawn en dan thuthlung lakah chuan zangkhai tak a ni. Mahse chu ai tha zawk chanchin tha dang ni minah khan ka sawi zawk a, ka sawi tluan tling hman lo va, chanchin tha dang a awm a ni. Chu chu tirhkoh Paula hian a hre reng mai a, chanchin tha dang an rawn sawi chuan an chhe dawngin awm rawh se. Kan chanchin tha sawi ang ni lo hi van tirhkoh te pawn an la rawn sawi thei a, keimah pawhin ka sawi thei a ti ngat a ni, tirhkoh Paula khan keimah pawhin sawi ila a ti, an chhe dawkin awm rawh se a ti. A chhan chu khawngaihna chanchin tha hawn chhung hian kha chanchin tha dang kha sawi thiang a ni lo. Tichuan, hun ka ren vak dawn lo va. Nimina ka sawi ang khan van pathum hi kan ziak leh lawk teh ang. Hei hi nangmahni hriat mai a tawk lo a, midangte hrilh thei turin lo zir teh u. Van khatna, van hnihna, van thumna. Van khatna chu dan thuthlung a ni. Dan sawm hnuaia tangte. Dan dan ah khan a famkim theih si lo vangin chu dan laka chhan chhuak tur chuan Isua Krista hian khawngaihna hun khawvelah kum 2000 rinna in a rawn hawng a. Hei hian kum 2000 hun a nei a, dan thuthlung hian kum 2000 hun a nei a, Adama khanin van diminah ka sawi tawh, van an hawn sak hman lova kum 2000 khawvel hi thim hnuai a awm a ni. Chu khawvel thim hnuaia eng rawn chhan chhuak tur chuan dan thuthlung hi Sinai tlangah Pathianin Mosia rawn pe a ni. Kha dan kha an that zia chu Mosia dan Sinai tlang atanga a rawn hawng thla kha Pathian eng kha a kai a, Mosia eng kha a hmai kha tuman an en ngam miah lo a ni. Mosia hmai kha a eng vek mai a ni. Chu chu Mihringte enna tur thu, mihringte in enkawlna tur, mihringte chhandamna tur thuthlung kha Sinai tlang atangin Mosian a rawn hawn thla a. Chu chu mihringte enna tur a ni a. Chuvang chuan Mosia pawh kha a rawn eng tha vek mai a, hmaite kha eng vek mai a ni. Israel faten an en ngam lo va, hmai khuhna in hmai an khuh tir a ni. Chuti khawp chuan kha dan thu pawh kha, dan thuthlung pawh kha enna, Israel fate tan enna thu a ni. A chhan chu Pathianin a hnam thlan an nia Israel fate hi. Tisa khawsak thleng hian mihring khawsak phungah hrim hrim hnam chung nung. Hrisel ni tur chuan Pathianin a enkawl loh chuan anmahni an in enkawl thiang miah lo a ni, an in enkawl thiam miah lo a ni. Chuvang chuan hei in ei tur a ni a, hei in ei tur a ni lo a tih hi. In ei tur a ni lo a tih hi insum thei lo tan chuan chhiatna vek a ni. Chuvang chuan hnam mawl tak, Aikupta atanga hruai chhuah mai, sala awm rawt rawp em em mai kha ni si a. Heng hi an duh tawk tawk mai a, an ei chuanin an chhe ngei ngei dawn tih Pathianin a hre tlat. Chuvang chuan ei tur leh ei loh tur nen lam hian he dan thuthlungah atang hian a pe a ni, Pathianin dan thuthlung hnuaiah hian a siam sak a ni. Tichuan danpui dan sawm a awm a, Chu mi bakah chuan Mosian kha dan bakah khan dan te sep a rawn siam ta teuh va. Chu chu Israel hnam a han in enkawl ta, an hrisel a, an chak a, an fing a. Ei tur a tih ang chin zel an ei khan an thluak a fing tlat. An hrisel, an tha za. Chuvang chuan Israel khan sipai rual ropui tak an lo ni ringawt mai a ni, hnam pumpui khan. Chuvang chuan Jer eh Kanaan ram pana an han chhuak kha eng hnam maiin an hneh lo reng reng. An tawn tlang pur pur mai a ni, Kanaan ramah hian an lut ta a. Tichuan chu dan thuthlung chu hun a lo re kum sang hnih a lo nih meuh chuan an zawh loh nghawng kawl a lo ni tlat. Mihring an fing telh telh a. Tunah pawh hian hei Pathian thu atanga finna neih a pawimawh zia ka sawi duh a. Kan pi leh pu nun ze mawi kan ti a, tlawmngaihna te, induhsak tawnna nun mawi te a tha em em a ni. Amaherawhchu khati laia kan pi leh pu te incheina kha tunah pawh hnam kawr kan ti a, Kan rawn an rawn modify ta vak mai a, thangchhuah diar kan tih te kha thangchhuah chin chauhin a an hren theih a ni. Vawiin te chuan kawr nen lamin kan hrui a thangchhuah kawr te kan ti a. Incheina kan han inbel khan Mizo leh ta riau a inhriatna te kan nei thin. Mahse kan pi leh pu nunah khan va kir tak tak dawn ila tuman in duh miah lovang. Chuvang chuan a show mipui hma in show nan chuan mipa in puan ten han veng thar leh kan han tia kha chu kan pi leh pu kan culture a boral loh nana rawn tih lan thin kha chu a tha lutuk a ni. Mahse khatiang veka inthuam leh tur chuan vawiin kan sosa kan enge ni kan kan nunphung hianin a duh tawh lo hrim hrim. Kawi am te hmeichhia in veng leh tur chuan in duh tak tak tawh lo vang. Vawiin hun zela Pathian thu anga nun thiam a hi a pawimawh zawk a ni. Pathian thu mila kan nun thiam zawk a pawimawh. Hei keini Kohhran pawhin khawmpui kan han neih hi chuan inkhawmpui vawi khat nei chu hnam thuama inthuam tur kan tih a tha lutuk. Amah chu bazar kalna nen lama kal inthuam nana hman lutuk chu e kan hnam thuam kan ti bawrhbang zawk daih zawk a ni. Dik tak chuan thangchhuah kawr te pawh hi eng emaw ni han in hak chhuah te pawh hi a nuam viau a, tute emaw inhlawh fak nan te an lo hmang ringawt te hi chu laiin a thei deuh a ni. Chuvang chuan khami kan pi leh pu nun mawl lutuk a va kal leh tur ang chia inzirtirna chu a fuh thei miah lo a ni. Kan changkang chho zel a, kan changkang chho zel a, hei biakin pawh ih tunhma chuanin Biakin kan neih tir te chuan thutna te hi mautlawn pathum tian an kham a, chu chuan chep bet atah chuan an thu mai. Mahse tunah chuan mihring kan changkang tawh a, khawsawn a tel loh chuan kan kawng kan mawng a na vek mai a ni. Chumi nunah chuan kan lut chho ta. Chuvang chuan Pathian thu hi Pathianin thuthlung a thlakna chhan a hi. Mihring nunphung a danglam avangin thuthlung hi thlak a ngai thin a ni. Chuvang chuan he Mosia dan kan tih reng mai hi, kan tih thin a hi, heta awm reng tur chuan mihring nun a changkang lutuk tawh. Hrisel dan te in ang lo. Hei hmannia group pakhata min rawn add ve a WhatsApp group ah hian hei hemi ni hi tawngtai a ni leh chawnghei a tawngtai ni ni a i rawn tel ve thei em min rawn tia thei lo chaw ka nghei thei lo ka ti zulthlum vei kan ni a kan ṭam chhawl kan thi mai ang asin ka tia chawnghei a tawngtai zawnga Pathian nawrna hun pawh ni tawh lo hrim hrim. Ei tam lutuk a tha lova, ei tlem lutuk pawh a tha lo. Kan mamawh tawk ei kan zirna hunah kan lut daih tawh a ni. Pathian Pathian chu thenkhat chu nikhatah chaw vawi thum ei ngai chi an awm ang. Thenkhat chu ei insum Mizo buh pawh ei lova ata ei ngai te pawh kan awm ang. Sa pawh Kan duh zawng apiang ei thei lo mihring te pawh kan awm a ni tawina. Chuvang chuan mihring nun a danglam tawh a, chu chu Pathian thuthlung atanga khawng deuh maia inkaihhruaina hun a ni tawh lo va. Chuvang chuan he dan thuthlung hi thlak ngei ngei a ngai tih hi mihring aiin Pathianin a hre zawk. Pathianin a hre zawk. Chuvang chuan Inthawina aiin thuawina ka duh zawk a rawn ti ta daih mai ni. Inthawina aiin thuawina ka duh zawk. Chuvang chuan khawngaihna hun Isuan a rawn hawng ta a. Chu tak chu ni, dan thuthlung hnuaia awm ten Isua an do tlat a, Isua kha eng anga an hmuh theih miah lohna chhan a chu ni. Thimin an hmu tlat a, thimin a hre lo a ni. Tichuan kan sawi duh tak zawk a chu tunah chuan kan ti teh ang. Tun hunah chuan He khawngaihna hun hi a lo ral ta a, kum sang hnih a lo ral ta a, van thumna ah kan lut ta a, thuthlung thar a lo thleng ta a ni. Krista tlanna thuthlung thar a ni. Chhandamna, salvation, tih leh tlanna, redemption, tih hi a dang daih. A tlan a tlan chhuah a ni. Nizan khan kan ngaithla. Abrahama chu Pathianin a fapa a hmangaih em em Isaka maichama hlan turin a ko a ni. Tichuan maichama hlan tura Isaka phuar be a awm lai khan Pathianin i fapa kha engmah tih suh, I hnung lam kha en la, i hnung lamah khan thing bukah, thing hnawkah beram a lo tang a ni. Kha cross kha thing hnawka beram tang kha kan sawi duh chu lo chhinchhiah rawh u. An hma lamah a ni lova, an hnung lamah a ni. I hnung lam kha en rawh tih a ni. Hei tun hunah chuan hla tha deuh deuh te hi A fuh lo tan tlat. Ka hmanga ka hma lamah cross, ka hnungah khawvel tih hla hi hla tha deuh a nia. Mahse tunah chuan a nihna takah chuan i hnung lamah cross awm ngei ngei tawh tur a ni. Cross piahah a ni thawh lehna hi awm ni. Cross piahah thawh lehna a awm. Chuvang chuan Abrahama hnenah i hnung lam kha en rawh a ti a, hnung lamah Beram a lo tang reng. Tunah kum 2026 ah kan awm ti ro. Kan hnung lam han en teh kum 2000 kal ta ah khan Cross ah Isua lo an kheng bet ang. A la tang reng tunah hian Isua hi. Cross ah a la bet reng. Isua atangin kum sangkhatna chu kum sanga a ni a, kum sanghnihna chu kum sangruk. Tunah ni hnih a lo ral a, ni thumna a lo thleng ta, thaw lehna a lo thleng dawn. Ni thum ni a kan lut a. I Lalpa Kraws lera awm chu nungin i va hmu ang. Kraws ah lo la tang reng mai ni. Chu chu Isaka tlan nan hmang rawh. Beram kha talh zawk rawh. Chutah tak chuan Beram kha a thi ta a, Isaka hi nung ta tlat mai ni. Isua a thi ve leh Beram a nung leh chiang. Isua a thi hma chuan Isaka hi hmaichama bet tlat. Chuvang chuan Isua a thi nangmah tlan nan, keimah tlan nan. Israel hnam beram bo te hnenah lo chuan ka tir ka ni lo a ti. Israel hnam kha beram an nih leh theih nan Isuan beram a nihna kha Isaka thlah te Israel te hnenah a rawn pe leh a ni. Chumi hma zawng zawng chuan Israel te hi beram an ni thei tawh lo va, kel an ni. Mizo hnam zawng zawng hi Israel hnam bo kan ni a, beram kan tih bo tawh vangin kel vek kan ni. Israel thlah ni lo hnam dang reng reng ho hi chu vai ho hi kan ti mai nge. Vai tiin hnam dang sawi nan kan hmang deuh bawk a. Hetiang hnam dang ho reng reng hi kel pawn ni lova, Bible ah chuan ui an ni ve thung a ni. Chuvang chuan ui hi Jerusalem thar ah hian luh ve phal miah lo. Pawn lamah chuan inngaih hmang te, dawithiam te, ui te, dawizep te an awm ang a ti. Mak khawp mai. Inngaih hmang te, dawizep te, ui te Jerusalem pawn lamah an awm Jerusalem thar pawnah Jerusalem thar an lut ve thei miah lo ka ka. Chuvang chuan chuta lut tur chu Beram chiah an luh theih dawn avangin Beram no Zion tlanga ding leh a hnenah mi nuaikhat leh singli leh sangli, nuaikhat singli leh sangli Bial zawng hi zero hi engmah ni lova, tlutna nei lova number ah. Bial zawng hi kan han tih chuan 144, 12 hmun 12 144, Israel thar lo chhuak tur 144. Chuvang chuan Jerusalem thar hi tawng 144 in an hung a ni. Tawng 144 in an hung a, chu chu mihring teh dan pangngai a ni a, chu chu van tirhkoh teh dan pawh a ni. Thupuan bu ah khan kan hmu ang. Chuvang chuan mihringin teh tur a lo ni ta a. Jerusalem thar ah hian nangmah hi i luh a ngai, i inteh luh a ngai. Keimahni kan inteh luh a ngai, mihring teh dan pangngai a ni tih. Tin, chuta lut thei lo reng reng chu number pasarih ah an luh kai thei loh vangin paruk ah hian an tawp ang. Hei mihring number a ni. Paruk a tawp kha mihring, a number chu 666 a ni a, chu chu mihring number a ni. 666 mihring number 18. Hmeichhe chak loh vei kum 18 kun reng a kal. Vawiinniah pawh ding char thei tawh lo va, Pathian thu takah harh chhuak thei tawh lo hi number 18 ah kan tawp dawn. Silawm insangin mi 18 a delh hlum. Chu chu mihring tak chuan an sual vang a ni miah lo a ti Isuan. Silawm insangin mi 18 a delh hlum tiin hre lo em ni ti. Chuvang chuan he Silawm insang ina a delh hlum lohna kan nih lohna tur te, hmeichhe chak loh vei kum 18 Setanan a phuar reng a tih te, Number paruk ah hian tawp miah loh tur. Number pasarih ah rawn in teh chhuak rawh. Mi nuai khat leh singli leh sangli ka hmu a, Pathian leh Beram no tana rah hmasa ber a ni. Engtin nge Pathian leh Beram no tan kan rah chhuah ang? Niminah rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni tih ka sawi. Engtin nge kan rah chhuah ang? Tam taka la rah tur a ni. Rah chhuah thei lo kha Pathianin a haw hle. Theipui a hau hlum tih niminah ka sawi a, a chhan chu theipui rah hun a ni lo va, theipui rah hun loh lai khan Isuan rah a va zawng a, an hmu miah lo a ni. Kawng lehlamah chuan enga tinge a rah hun loh laia rah a va zawn tih kha mak deuh mai a nia. Mahse thil reng reng hi rah hun loh laia rah hi lo a lo hlu riau mai a ni, a mak khawp mai. A man pawh to, a rah hun lai chuan thil e an tam chuk a. Hei serthlum rah hun a ni lo a, to tan dawn serthlum pawh. Rah hun loh hunah chiah khan a rawn to thin a ni. Chuvang chuan vawiin nia pawn rah chhuah turin Pathianin min duh a. Tin, thil tha kan va tih ringawt kha rah kan chhuahna a ni lo. Nangmah kha rawn rah chhuak turin a duh che a ni. Nangmah kha rawn pen chhuak turin a duh che a ni. Nangmah zawk kha rawn inpe turin a duh che a ni. Beram no zai awn tlang a ding, Pathian leh Beram no tana rah hmasa ber, lei ata tlan tawh chu, lei ata tlan awmzia chu vaivut a siam ni ve tawh lo tihna mai a ni. Adama thlah ni lova vaivut a siam ni ve tawh lo, lei ata tlan tawh. Chu chu la duh tawk lo, mihring zinga ta tlan leh te tih a ni. Mihring zinga ta lak chhuah leh te eng atan khawvel eng ni turin. Tichuan tlang chhipa khaw awm thu ruk thei loh tura hi. Hei chanchin tha Luka ziakah khan kan chhiar lawk teh ang. Isua Krista kawng rawn siam dan hi a mak khawp mai a. Tin nausen chu a sawi ang nausen nausen thu chu a sawi a. A nu leh a pa chuan mak an ti hle a, tin Simeona chuan anni chu mal a sawm a, a nu Mari hnenah, Ngai rawh, he naupang hi. Israel zinga mi tam tak tiral tur leh dinchhuah tir tura ruat a ni. Miin an hnial tur chhinchhiahna nen Israel mi tam tak tiboral tur leh dinchhuah tir turin a lo kal a. Chhinchhiahna an hnial tura nen Chhinchhiahna an hnial huai huai tur a nen a ni. Chu chu Isua Krista kawng rawn siap dan, a lo kal dan a ni. Chuvang chuan Isua'n Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo a ti a. Mahse Israel hnam zawng zawng an ding chhuak dawn lo va, Israel hnam zinga mi tam tak ti boral tur leh Din chhuah tir tura lo kal ka ni ti. Vawiin a ding chhuak tur zingah nge i tel a, a boral tur zingah tih kha inchhut a ngai. A man a sang a ni heng hi. Chu mai chu la ni lo, chhinchhiahna an hnial huai huai tur a nen. Chhinchhiahna min an hnial huai huai tur hi tih ngam mai a har khawp mai. Mahse huaisen takin Isuan hei hi rawn ti a ni. Nichinah khan ka sawi tawh. Juda ten Sabbath ni an serh em em mai a, an bawhchhe ngam lo, den hlum mai tur an nih tlat avangin. Mahse Isua chuan chu chu thuthlung a rawn thlak avangin a rawn bawhchhe lui ngat mai a ni. Kum kha leh chen Pathian kan biakna in Kan inkhawmna chhuahsana kohhran an chhuahsan nalh mai hi hming a thang duh khawp mai, hming a chhe duh khawp mai. Chhungte pawn min hmu mak vek a ni. Mahse chhinchhiahna an hnial huai huai tura chu chu Isua rawn sawi a ni tlat. Tichuan kan sawi duh pakhat chu miin an hmuh ngei ngei tur tlang chhipa khaw awm tunah hian a lo ding chhuak dawn a. Kha hei Beram no hla leh Mosia hla hla bu kan nei a. Mosia hla kan tih chu hun ruk ram hla kha a ni. Beram no hla kan tih chu tun thuthlung thar hla hi a ni. Hla thar tuma sak thei loh, hla thar ni awm tak tuma sak thei loh an sa a, a ti. Mi nuai khat leh Singli leh Sangli te chauh lo chuan chu hla chuan sa thei lo, a ti kher a ni, Thupuan bung 14 ah khan. Chuvang chuan hla thar kan sa a, mahse hei chhinchhiahna kan tarna a ni tho mai ni. Min an hnial huai huai tur a ni zel a ni. Chuvang chuanin Hei tawngtaina hi sawi lawk ka duh a, vawiin kha in lo lut ka lo en ang chu ka tia, mahse thuna inrem a talang khan ka hmu chiang thei lo a, biakin in rawn luh ve leh a hetia tawngtaina zaizira tawngtaina hmang kha engzat nge aw hriat ka duh a ni. He chhinchhiahna hi kan tar chhuah ve ngei ngei a ngai a. E He van hnihna khawngaihna hun hnuaia khawngaihna hun rinna hun kum sanghnih hnuaia tiang kan ziak mai nge. Hei biakin a lo ngai ve mai ru aw. In lem. Hei thuthlung tharah pawh biakin tho ka rawn mamawh leh mai a. Tichuanin Hebrai ziakah khan hmanlai khan Israel faten thlalerah biak buk an sa thin a. A tawn tirh chu hmun thianghlim an ti a. Tichuan puanzar pahnihna piahah chuan hmun thianghlim ber an tih chu awm bawk a. Thlarau Thianghlimin min hriat tir a, chu chu tunlai tehkhinna a ni ti. Hebrai ziakah khan tunlai tehkhinna Thlarau Thianghlimin min hriat tir a ti. Nimin khan ka sawi zawk a, dan thuthlung hnuaiah khan Rebeki hian nau a pai a ni. Isaka nupui Rebeki hian nau a pai a, tichuan a pum chhungah hian naute pahnih an awm a. Tichuan chu naute pahnih chu khawngaihna chanchin tha lo ding tur leh taksa tlanna van thumna lo ding tur hi Rebeki khan hlimthla angin a pum chhungah a pai a ni. Pakhat chu Esava a ni a, pakhat chu Jakoba a ni. Chu chu inngeih reng reng lo pum chhunga insual a ni. Vawinia pawh hian he thuthlung thar hi nangmah nia lo pian dawn chuan. Nangmahni ah khan in thinlungah in pumah khan insual a awm ang. He tlanna thuthlung thar hian hmun rawn chan ve duh tawh si a, i lo pai hmasak Jakob Esauva hian a duh lo a ni. Hun ruk thuthlung hian chu chu lo duh lo a, pum an insual tlat mai a ni. Chuvang chuan chhungkaw chhungkaw khatah mi panga an indo vang a, kum 2000 thuthlung hian Kum sangthumna thuthlung hi a do vang. Mi pahnihin mi pathum an do vang a ti. Chhungkaw khatah mi panga an in do vang a, pahnihin pathum an do vang a, pathumin pahnih an do vang a ti. Chuvang chuan nangmah khan kum 2000 thuthlung, Jentail thuthlung, in thinlungah a la bet ang a. Tichuan hun kum sangthumna thuthlung hian chu hmun chu rawn luah a duh si a, an in ngei lova mihringah pawn insual a, a langa pau pawn kohhranah kan insual a ni. Chu chu ni van indona rawn tih tak hi vana indona a lo awm a, a ti. Van indona, thuthlung indona a ni hei hi. Chuvang chuan Rebeki pawh hi a mang ang a ni. Ka thi mai anga sin tiang chuan heti a ni. Isaka mawh pawh a ni. E ka thil ti ni hleinem hei te chu ti a. Pathian hnenah tawngtai a. Pathianin chhanna a rawn pe ta. I pum chhungah hian naute pahnih ti lo, hnam hnih an awm a ni ti. Hnam hnih an awm a nih hi ti. Pakhat zawk hian a upa zawk rawng a bawl ang a ti tlat. A naupang zawk hian, a upa zawk hian a naupang zawk rawng a bawl ang. Tichuan a upa zawk tur ni awm takin kha chu chu Juda hoah khan Tamari khan nau a rawn hring a. A ban a rawn rawlh chhuak a, hi piang hmasa dawn an tia la sen an bun tir a, a tlum lut leh daih a, an la bun sen bun lo zawk a rawn pian daih kha. Chutiang chiah chuan Esau a lo piang hmasa ta a, tichuan a ke artui vuanin Jakob-a rawn piang ta a ni. Indawt zetin, chu Esau-a kan tih chu he hun ruk ram thuthlung khawngaihna chanchin tha i A chhan chu niminah khan kan ngaithla, nizanah kan ngaithla tawh. Greek mi awm thei lo, Scutia mi pawh awm thei lo, Sertan pawn awmzia nei lo, tan lo pawn awmzia nei lo. Hnam sawi thiang lo reng reng mai a ni. Chu chanchin tha chu Sertan loh te chanchin tha hi Tirhkoh Paula'n ka hnenah kawl tirin a awm a, Sertan te chanchin tha erawh chu Petera hnenah kawl tirin a awm a ti tlat mai a ni. Chanchin tha pahnih a awm tlat mai a ni. Chu chanchin tha pahnih chu rualin a inkhung thei lo va, hei hi a lo piang hmasanga khawngaihna chanchin tha a lo ding ang a, chu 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 khawngaihna chanchin tha he biakbuk tawn tirh kan tih hi ti hian an chhinchhiah vek ang. Biakbuk tawn tirh chu he kraws hian an chhinchhiah vek ang. Biakbuk tawn tirh a ni. Mahse Isua thusawi kha uluk deuhin ngaihtuah rawh u. Tichiau tu tenawm Zawlnei Daniela sawi kha hmun thianghlima ding in hmuh hunah a chhiar apiangin a awmzia hriang che u ti. Hmun thianghlima a ding a lo din ve leh a ti lova, hmun thianghlima ding in hmuh hunah hmun thianghlima ding kha titiau tuten awm zawlnei Daniela sawi kha a ni tih in hriat hunah, in hmuh thiam hunah a chhiar apiangin a awmzia hre rawh u. Chuti nih chuan he hmun thianghlim biak buk tawn tirh khawngaihna chanchin tha hi Israel te titiautu an lo ni reng mai. Vanlal nauvang a tahna Kalvariah an dang chuang lo ve an ti. Tumah a danglam thei loh. Israel kha a Israel theih tawh loh avangin chu chuan Israel te a rawn titiau ta vek a, kum 2000 chhung hi Israel te tundin theih an ni ta lo. Tunge tih tiau kan tih chuan ringtute a ni lo. Israel te ti Pathian hnam thlan hi an ti tiau a ni. Chu sakawlh lo intanna chu Assuria sawrkhar BC 722 ah Assuria sawrkharin Israel a va run a, Salah a man ta a. Tichuan Salah an la chhuak vek a. Tichuan Medo leh Persia an rawn la an rawn lian leh a, Assuria sawrkhar an rawn hneh leh a, Assuria atangin Salah an kawi chhuak leh vek a ni Israel te kha, Medo leh Persia khan. Chumi hnuah Greek sawrkhar a lo lian leh a, Alexander the Great-a khan Medo leh Persia rawn hneh leh a, Israel te kha Salah a rawn man leh vek mai a ni. Chung chu ni Sakawlh Lalram kan tih kha ni. Kha kha Sakawlh Lalram chu ni. Tichuan a tawp berah Isua lo pian hnuah Rom sawrkhar a lo ding ta a. Rom hian khawvel a awp, Israel ram pawh lo awp vek tawh tah chuan chu chu Sakawlh hnuhnung ber lo chhuak tura kha ni, Sakawlh kha. Tichuan a ke te chu hlum leh thir inchawhpawlh. an ni a. A awmzia chu he sakawlh Rom sorkar hi Protestant in a rawn protest ta a Roman Catholic kha. Tichuan Protestant kan tih hian Rom Rom Roman hrilhfiahna Pathian chu hrilhfiahna tam tak rawn keng siin Protestant a lo piang chhuak ta a. Tichuan Rom inzirtirna thir leh Bel lei hlum a dama thlah vaivute siam kan ni tih inzirtirna chawhpawlh hi vawinia a dinna ke chu a ni. Vaivute siam kan ni an ti a, Rom Rom atanga Rom kohhran atanga inzirtirna nen vaivute siam ni inzirtirna nen chumi chu ke ah din nan kan hmang a ni. Mahse chhak loh chhak lama ta lung kut lova laih chhuah a lo awm thlengin i lo en reng a. Tichuan Israel hnam Pathianin a rawn ti harh ta a, Krista taksa te an lo lang chhuak ta a, kut lova laih chhuah lungpuiin chu milim chu a ke ah a rawn delh ta. A awmah pawh delh lo, a luah pawh delh lo, a luah pawh delh thei a ni lo, awmah pawh delh thei a ni lo, a malpuiah pawh delh thei lo. Khang kha chu Greek sawrkhar ten in liam vek tawh. Mahse vawiin chuan Hun ruk ramah kan ding a, bel lei leh hlum inchawhpawlh tak a ke hian a rawn delh ang a. Tichuan, he Jentail lal ram kan tih hi a ti keh sawm dawn a ti mai a, hun ruk thuthlung hi a keh sawm dawn, Jentail ni kin a lo thleng ang. Tichuan, biakbuk tawn tirh Kan tih hi hmun thianghlim a ni a, mahse chumi piahah chuan van thumna a lo ding dawn a, chumi erawh chu hmun thianghlim ber kan tih hi a ni. Hmun thianghlim ber. Chu hmun thianghlim ber chu heti hian a rawn inchhinchhiah ve dawn lo. Hei hi ka sawi tum taka chu a ni. Chhinchhiahna an hnial huai huai tur a nen. Chuvang chuan tunah chuan kum 40 kan tling tla dawn ta a. Aigupta atanga Kanaan ram inkar kha kum 40 an kal a. Sangkhat zakua 87 tang chuan vawiin hi kum 39 na tiraw a lo ni ta. Chuvang chuan kum 40 a lo thleng dawn. An mak zia. Aigupta ramah khan Josefa ruang kha, Jakoba ruang te tawih thei lohna hlo an hnawih a ni. Mahse tawih thei lohna hlo inhnawih chhung hi ni 40 a ni. Ni 40 chhung, chu chu tawih thei lohna hlo inhnawih chhung chu a ni. Ni 40 chhung a ni. Aigupta leh Kanaan ram inkar kum 40, Isua hrehawm a tuar hun chhung, Diabola thlema awm chhung zawng ni 40 leh zan 40. Kan tlingtla ve tep chu chu. Israel chu vawi 40 vuak tur a ni a. Kum 40 hrehawm kan tuar Lalpan a phal. Kum 34 chin chiah kha i zawm ve anih chuan Jentail ei lut leh vek ang. Tirhkoh pawl ei vawi 34 chiah chiah zel an vua a ni. Vawi 40 an vawkai miah lo a ni tirhkoh pawl ei. A Jentail thei tawh lo va. Chuvang chuan Rom mi reng apiang a lo ni reng mai a ni tirhkoh pawl ei hi. Chuvang chuan chu hun chu kan paltlang hlo dawn hnai a. Chuvang chuan puitlin lam Lalpan min pan tir a tum a ni. Chuvang chuan leilung luah zawng zawng te u chhinchhiahna an rawn tar chhuah hunah a ti a nih kha Isaian. Chhinchhiahna tar chhuah hun kan thleng ta a. Tunah chuan kan biakinah eng chhinchhiahna mah kan dah ngai lovang. Mahse tunah chuan kan biakin chungah he chhinchhiahna hi dah ngei ngei a ngai tih ka sawi duh. He X cross hi chhinchhiah chu chu tlang chhipa khaw awm chu thu ruk theih a ni lo. Min an hmuh theih tur ngei ngei a intar chhuah ve ngai. A langsar laiah intar chhuah ve ngai. Tichuan he X cross awmzia hi inhria nualin ka ring a, sawi ka duh a, leh ka duh a. X tih hi a ziahna nei phei chuan lo ziak teh u. Enge ni kha, nge ni kha in ti leng e. Pakhatnaah chuan hei hi Krista tihna a ni. Krista leh a Lalram a lo ding dawn. Hei hi chu Isua an khenbehna kraws Rom kraws a ni. Rom chhinchhiahna kan la hmang reng mai ni hi. Rom hovin misual an khenbehna a ni, thing kraws a ni. Rom ta a ni. Thing kraws hi Rom ta a ni. Chu chu hmun thianghlim zawng zawng chhinchhiah nan kan hmang vek. Biakin chhinchhiah nan kan hmang a ni. Mahse tunah chuan hmun thianghlim ni lovin hmun thianghlim ber a lo ding a. Chu hmun thianghlim ber chu puithiam lal ber pawh kum khatah vawi khat chiah thisen tel lo lovin a lut thei a ni. Chuta kan luh theih nan chuan Isua Krista khan ama thisenin chu hmun thianghlim ber luhna kawngka chu min hawn sak ta a. Tichuan puanzar chu chung lam atangin hnuai lam thlengin a lo thler thla ta, Isua thih khan. Tichuan puithiam lal berin ran thisen kenga a luh thinna kha Isua Krista thisen avangin A tlan chhuah te kan lut thei ta a. Tichuan chu hmun thianghlim ber sakhua kohhran chu vawiin kan luah turin Lalpan min hawn sak ta a ni. Kan chiang thei em tichuan. Chuvang chuan chu i Krista chhinchhiahna chu X hi a ni. Greek tawng a ni a, Christos, Krista tihna a ni, X cross hi. Tichuan pahnihnaah chuan a vai chuan ka sawi hman lo mai thei a, pakhatna Krista, pahnihna Ban kawkalh Ban kawkalh malsawmna Genesis bung 48 chang 14 ah Josefa fate Manasseh leh Ephraim-a kha Jakob-a'n mal a lo sawm a ti hian a lo ban kawkalh ta a ni. Hei hi ban kawkalh a nia, thing cross ang hian ti hian a ban lo va, heti hian a ban kawkalh a ni, X cross a ni. Ban kawkalh malsawmna changtute kan ni. Pakhat leh ah chuan hei hi engtihna in hria em number sawm a ni lo ami? Number sawm X Israel hnam beram bo min duli sawm nei sela min duli sawm a nei a pakhat a bo va a bo a hmuh hmeh a hmuh leh hma loh chuan a zawng lo vang em ni tih. Duli sawm, min beram za nei sela beram za nei. Mahse number bial hi awmze nei lo a ni, zero a ni. Ni lo. Khati kha chuan pakhat a lo la nung. Tichuan beram za a nei a, pakhat a bo chiah hian a ni bawi pawi ta a ni. Pakhat a bo ta a. Bial pahnih hian hlutna pakhat mah nei tawh lo. Chumi chu hmuh leh hma loh chu zawn, chumi min zawn chhuahna chu vawinia Israel hnam beram bo, hnam Israel hnam sawm, Luse hnam sawm, Josefa, Ephraim leh a pawlpui Israel chhungte hnam sawm kha he Ephraim thlah Ephraim hnam, hnam bo, hnam sawm kan ni tih entirna a ni, sawm kha. Tin, nizanah kan ngaithla, Eden huan veng tlattu kha khan daih vir tawn a ni. Khan daih vir tawn zawk zawk. Ngun hnam pahnih inkawkalh ang a nih chu, X-cross. Chumi neitute chu kan ni. Chu chu i hriat loh chuan vawinia thuthlung thar lo ding hi a thu leh a chhinchhiahna nen lam hian min an hnial tur a nen a ni. An hnial tur chhinchhiahna nen a ni. Mahse i chian a ngai tlat. Chu lo leh chu enge ni lehkha? Hei hi engtihna nge? Puntirna tir a um. Khawvel leiliah mipui nasa tak ni turin lo pung rawh se ti. Ban kaw kalh hnuaiah khan. Chuvang chuan kan la pung dawn a, Israel pawh kan la inthlah pung dawn. Jentail rama chhe telh telh anga. Musalman ho inthlah pung ai nasa hian kan la pung dawn a nih chu mai. Khawvel lailiah mipui nasa tak ni turin lo pung rawh se, pun tirna a ni. Kiam lai, kiam lam aiin pun lam kan pan zar zar dawn. Chu chhinchhiahna neitute chu kan ni, pun tirna. Tin chu lo leh chu a leng ta lo deuh a, a la leng in hmu phai maw pakhat leh. Hei hi Davida chabi ni, vanram chabi, Davida chabi leh vanram chabi ni. Hei hi chu sawi thui deuh hlek a ngai a he cross hi. Cross reng reng hi chabi vek a ni. Dan thuthlung hnuaia Pathianin Israel fate a hruai chhuah dawna Kraws kan tih kha chu a kawkalh ve lo a ni. Tiang a ni. Thinga khai apiang chu an chhe dawng an ti a, thuthlung hluiah tiang, chu tiang rinchhan chuan Jakob-a chu a lo upat hnu chuan a tiang rinchhanin Pathian a bia a, Mosia hnenah i tiang kha i keng tur a ni, kha kha Faro hmaa thil mak tih nan i hmang tur a ni. Dan thuthlung hnuaia an tiang kha chu hetia inkawkalh hi ni ve lova tiang ban ang a ni. Thlalerah Mosia'n dar rul a khai ang khan mihring fapa pawi khai kanin awm ang. Dar rul an khaina kha thingtlawn a ni. Ban a ni, ban. Kha kha mahse cross a ni tlat. Khawngaihna a dan sawmthu thlung rawn hawngtu cross a ni, chabi a ni. Van khatna rawn hawngtu cross a ni. Tichuan van hnihna rawn hawngtu cross chu hei thing kawkalh Rom cross ka tih kha a ni. Kha khawngaihna chanchin tha rawn hawngtu chabi a ni. Isua cross a kha. Tichuan van thumna rawn hawng lehtu chu he X cross hi a ni, chabi a ni. Davida ram rawn hawngtu, Davida chabi, vanram chabi ka pe ang che tih kha. Tichuan he cross ah hian Petera an kheng bet a, Petera an khen behna cross a ni a, vanram chabi a pek Petera kha a ni. Sertante chanchin tha kawltu Petera maw? Petera kawl chanchin tha. Tin, hemi a kil pali hian thil nung pali a entir a. X-Cross a kil pali hian thil nung pali, Pa Jehova te, Zawlnei te, Fapa Isua Krista te, Thlarau Thianghlim, mupui thlawk lai kan tih te, Sakei Baknei, Sebawng, mihring hmel ang leh mupui thlawk lai thil nung pali tama Thil nung pali tama min hruai lut tu chu he chabi, he X-cross hi a ni. Chuvang chuanin he X-cross a hi, hemi X-cross a hi i zahpui tur a ni lova, tawngtai nan i hmang tur a ni. Chu chu hnam thuthlung a nih tawh avangin hnam chanchin tha a ni. Ram chanchin tha a ni tuna mi hi. Israel hnam than, Isaka thlah, Isua Krista ina a tlan, Moria tlanga a tlan, Kalvari tlanga a tlan te kan ni. A tlan a tlan chhuah kan ni. Tichuan Isaka thi tur chu a lo nung ta tlat a, Berama thi ta zawk tlat a. I hnung lam kha han en teh, Kum 2000 kal ta Isua Krista Kraws an lo khen behna chhan a kha, Nang hi Pathian fa, Pathian hnam thlan anga beram kan nihna ang ngeia kan nu kan nun leh theihna tura min tlantu a ni Isua hi. Min tlanna beram a ni. Tichuan beram an talh a, Isaka a nung ta a, Isaka nung leh kha chu beramin a nung ta tlat mai a ni. Nizana kan ngaihthlak ang khan Chu mi avang chuan beram nihna chang thei kan ni a. Nangni hi ka ran tlatna hmuna beram ho te chu in ni e ti. Mahse chu chu beram kan nihna chu BC 721, Isua lo pian hma kum 700 ah khan kan beram kan nihna kan hloh ta tlat mai ni. Kelah kan lo chang ta a. Kan bo ta a ni. Chumi thil lo thleng tur chu Arona khan a lo entir lawk daih tawh thuthlung hluiah. Pathianin kel pahnih a lak tir a, pakhat tah chuan Juda khawlohna zawng zawng a nghat a, tichuanin an talh a ni a hmunah. Kel pakhat erawh chu Israel khawlohna zawng zawng an nghat ve thung a, Tichuan a nung chungin thlalerah an chhuah a ni. Israel hnam vak chhuak hi kel angin an chhuak ta. Israel khawlohna an phur bawk si a. Chuvang chuan Beram bo a tih hi Beram kha kel a lo nih tak avangin Beram kha a bo mai a ni. Beram kha a bo ta a. Chuvang chuan Beram zawng turin thlaler a kal dawn a ni, a tih kha. Tichuan Isua Krista chuan Beram kan nih leh theihna turin Kalvari tlangah min rawn tlan ta a. Tichuan amah a thi a, Ente u Pathian Beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw an tih kha. A Beram nihna hi min rawn pe leh ta a. Tunah chuan Mizo hnam te, Ephraim hnam, Israel hnam Beram bo kha Beram i let i ni leh thei ta chiah a, Beram chu huangah dah zel tur an nih vangin chu mite chuan Beram chhinchhiahna min kawl tir a, Beram no nunna bu kan hawng thei ta a ni. Dik tak chuan kohhran dang. Hming ziahna bu hi chu maw a hming dik tak chu sawi duh dawn se kel kel hming ziahna bu emaw ui hming ziahna bu emaw tih tur a ni. Bible tang chuan Jentail hi chu ui an ni. Vai ho kohhran Kristian ho reng reng kha chu ui hming ziahna bu vek a ni. Ui vek a ni. An kohhran hming bu ah khuan chuang ni. Mizoram erawh hi chuanin Beram bo kan ni tlat a, kel hming ziahna bu vek a ni. Mahse kel zing atangin Beram ka la chhuak ang a ti a ni. Keini te pawh hi kel atanga Beram a lak chhuah vek kan ni. Kel leh Beram hi an inawm pawlh ang a ti lo. Kel zing atangin Beram ka la chhuak dawn a ni ti mai ni. Chuvang chuan Beram a lak chhuah theih zawnga kha tlan a ni vangin a hming leh a pa hming ziak mi nuai khat leh singli leh sangli a tih kha Pathian leh Beram no tana rah hmasa ber. Chu chu tlang chhipah khawvel hmuh theih Lalpa min hun chhuak dawn a, tlang chhipa khaw awm chu thu ruk theih a ni lo. Min khawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo. Vawiin he Pathian thu hi i hmu a, he chanchin tha hi i hria a, Kho hnuaiah dah suh, thuk ru suh, zahpui suh. Hrethiam reng siin ngawih bopui suh. Lalpa thinur nei be i tawng bo i tawng bo thei. Hrei hnuaiah an dah ngai lo, a dahna an dah zawk thin. Chuvang chuan a dahna hmun dik taka dah a nih i nih theih nan, kan nih theih nan Lalpan he Kohhran hi min hun chhuahsak ta a. Hei hi tlang chhipa kha awm thu ruk thei loh tura chu a ni. Thu ruk tum a lei thuk ru dawn lo reng reng. Min an an rawn en dawn. I chhinchhiahna tunah pawh biakinah X cross chhinchhiahna kan han tar chiah ang a. E hei chu CRC biakin an rawn ti zat zat tawh mai ang. Engatinge ti chutia inchhinchhiah tlat chu tul. Aigupta atanga Pathianin Israel fate hruai chhuah dawn khan in kawngka biang pathumah, in kawngka biang pahniha leh a lu chungah Beram thisen in tat ngei ngei tur a ni ti. Pathian hian engkim a hria a kan ti a, a hriat loh engmah awm lo kan ti a. Mahse, engkim ti theia anga a inpuanna hun a tawp tawh a. Tunah chuan Jehova anga a inpuanna hunah kan lut a. Pathian hianin hriat hmaih a hlau a ni lo va. Thim zingah khan Beram thisen tat lo mahse Pathian kha thihna thar kha a ngel lo kal a kha khawi inah mah a lut sual reng reng lo vang. A lut dik vek tho vang. Mahse Pathianin a duh chu Israel fate hi Aigupta ho mit hmuhah hian an lo inchhinchhiah hrang ngam em tih hi a hre duh a ni. An zing ata lo chhuak ula a hrangin awm rawh u ti. Chuvang chuan mahni inchhinchhiah hrang ngam lo reng reng kha ka mi ni tlak a ni lo. Kha angel khan a lut anga fatir a ti thi vek. Aigupta mi pawh Israel mi pawh ni sela kawngka bianga beram tat lo re beram thisen tat lo reng reng chu a ti hlum phiar mai a ni. Lal in atanga buh rawt sawmna hmun thlengin a ni. A luh chhuah vek mai a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian Pathianin a hriat duh a chu chhinchhiahna i kan tar chhuak ngam em tih hi a ni. Chuvang chuan hetia i tawngtai khan hetia tawngtai na i hmang rawh. Sakhaw thil a ni. Ex-cross a ni. I chham duh ai khan a thawk hlawk zawk. I tawngtai dawn i chei dawnah hmang la, i mut dawnah hmang la, biakin e rawn luh pawn hei hi hmang rawh. Sap ho chuan across my heart an ti thin, ka thinlung kal tlangin an ti. Chu chhinchhiahna chu Rom ho hian kim lovin Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim, kein chu thil nung pali, Pa, Zawlnei, Fapa leh Thlarau Thianghlim, X-Cross. Hetia X-Cross siama hi kan chhinchhiahna, minung chhinchhiahna, Krista taksa thar chhinchhiahna, vanram chabi, hnam sawm bota te kha kan ni e, Pathian fate kan ni e, Krista taksa kan ni e. Chu na chu chu chhinchhiahna chu mi rawn pe ta a, chhinchhiahna a pe ang che u, nula thianghlim pakhat a rai anga a ti. Lalpan chhinchhiahna a pe ang che u, Nula thianghlim pakhat a rai anga, fapa a hring anga, A hmingah Immanuela an sa ang. Chu chu Pathian kan hnenah a awm. Pathian kan hnenah a awm. Krista taksa kan ni ta. Immanuela kan nih chu. Immanuela chhinchhiahna a ni. Hei hi i zahpui a nih chuan Pathian i zahpui. Mite hma mi zahpui chu ka Pa vana mi hma ka zahpui ve ang a, mite hma mi ṭan lo chu ka Pa vana mi hma ka ṭan lo vang a ti. Chuvang chuan Krista taksa kan nihna anga ding chhuak a, hriatpui tur rinawm tak kan nih thei tur atan huaisen kan mamawh a, kan awmna tur beram huangah kan awm ngam a ngai a. Isakara hi a vanduai khawp. Israel hnam zingah chuan beram huang kara awm a ni. Kan ramah hian beram huang kara awm an tam mai. Zentel kohhran a awm duh tawh bawk si lo. Thuthlung thar Israel kohhran a rawn lut duh bawk si lo. Beram huang kara bawk kan tam lutuk. Isaka Isakar ang mai hi. Chuvang chuan Isuan Kei chu Beram veng tu tha ka ni a, Beram kawngkhar ka ni a, Beram te tan ka nun ka pe a, ka hnenah an lut anga ei tur tha an hmu ang a, an lutin an chhuak ang, a ti. Chuvang chuan Israel ram a awm lai khan, Juda ram a awm lai khan, nangni lo hi Beram huang dang ka nei, anni pawh ka la hruai tur a ni ti. Chuvang chuan he ram Pathianin ram min pek, Israel ram thar Zion-ah hian chu sakhua chu kohhran chu thuthlung chu lo ding chhuak dawn a, chu chu tlang chhipa khaw awm Beram do Zion tlanga ding Krista leh a taksa thar te lo din chhuahna. Chuvang chuan vawiinniah chuan chu chu Lalpan a rawn ti puitling hret hret a, vawiinniah pawh he kohhran inzawmkhawmna pui ber chu Zion-ah Zion-ah office, Zion office kan hawng tawh a ni. Chuvang chuan Lalpan mite mite thinlung a rawn chawk tho zel dawn a, a rawn tiharh zel dawn a. Chuvang chuan nang pawh mite tana kawng siamtu, midangte tana awmna siamtu a ti a nih kha, Isaiah-a'n. Midangte tana awmna siamtu atan min duh a, mite kawng kawh hmuhtu atan Lalpan min duh. I pawimawh midangte chhandamtu ni turin Krista-in a taksa thar atana tlan che a, Krista aia palai tura vawiin koh kan ni tih hi kan hriat a tha. Chuvang chuan mi tu pawh Krista awm chuan thil siam thar a ni. Thil hlui te chu an ral ta a tih ka hria. Tun hmain Krista chu tisa lamah lo hre tawh mai la, tunah chuan kan hre leh tawh lo ve ti. Tun hma Krista kan hriat dan kha dik lo alawm. Vawiin erawh chuan khatiang ang khan kan hre leh tawh lo va. Chu Krista chu nangmah a nung tawh a, keimahni a nung tawh a. Chu chhinchhiahna putu, Krista chhinchhiahna putu i nih duh chuan he tawngtaina zel hian tawngtai rawh. He chhinchhiah nei biakin a tar ngei ngei tur tun kum chhung hian chu chu Kohhran hruaitute pawn lo hre ro. Lehkha pawh kan la rawn ti chhuak ang. Kan biakin kan chhinchhiah ve vek tawh tur a ni. Enge lo thleng dawn kan hre lo. Engemaw lo thleng tur hi chu awm aniang an sawi cham chi mai China ral nge enge thli nge lirnghing nge ni ka hre lo. Mahse chumi laka himna tur pawimawh deuh chu kha kha khan daih vir tawn Eden huan veng tlat tu a kha a ni. Nunna thing chu kuta lovin an ei leh mai dah ang e ti tlat a ni. A mak khawp mai. Chuvang chuan vawiin chu chhinchhiahna kengtu tur te leh chu tlang chhipa khaw awm din chhuak tur leh chuta awm tur te khawvel eng ni turin khawvel eng a tih kha kan thianghlim vur bik dawn tihna lam a ni lo. He tlanna chanchin tha kengtu tur atan hmeichher atan Lalpan min duh a, Zaiawnah chanchin tha thlen turin Zaiawna chanchin tha thlentute chu en te a ti a, khawilai nge en tur an ke an ke a va mawi em a ti. Tunlai chu hmeichhe ho in ke nalh lo an hlau, an ke tin thleng an siam thin. Engatia Zaiawna chanchin tha thlentute hi an ke a mawi em em kan tih chuan an ke a vaivut an thin tlak vek vang a ni. Vaivut a kai tawh lo. Zaiawn fanu harh la, i ke a vaivut kha thing tla rawh. Vawiin an vaivut ah ding duh tawh suh. Adama thlah hi din din nan hmang tawh suh. Vaivut a siam hi din nan hmang tawh suh. I nghawng phuarna te khe phelh la, ding lam leh vei lamah i darh zau dawn si a ti. Chuvang chuan ching fahring ngai lo, nang nau vei ngai lo, hla sa chhuak phutin au chhuak rawh. Pasal nei mi aiin khawhar nu hian fate ngah zawk ka ti a ni. Chuvang chuan fa i hring dawn, ching fahring ngai lo khan fa i hring dawn, i rai ringawt dawn. Pathian Thlarau Thianghlimin a raitir ringawt dawn che, fai hring dawn, nau kan nei dawn. Chumi tur atan chuan a ni. Vawiin mite awmna tur atana kawng buatsaihtu nih te a hahthlak em em. Biakin tun din a hahthlak. Hei apa Republic pawn biakin kan sa dawn tunah kan tan hle ngai dawn a ni. Chu chu tlukna lung leh dalna lung a ni a. An awih lova thu ah chuan an tlu si thin a, chutianga awm tura ruat chu an ni ti. Mahse he a kila lung pawimawh ber sia hi min tluk nan leh dalna lungah an ngai thin a, a ni lo. Chu chu ka thil tih a ni, a mawi a ni. Zaiawnah chuan chu chu ka rem tlat a ni ti tlat mai ni Pathian hi. Chuvang chuan vawinia kan mawhphurhna kan hriat a tha. Tlangchhipa khaw awm khaw duhawm tak. Ni turin Lalpan min buatsaih a, min ko va, hna kan thawk mek a, inthlah dah thei kan ni lo tih kan hriat a tha. Chuvang chuan he kan zirlai pahnih tlangchhip pawh ka awm tih te pawh hi in lo chhiar nawn leh ang a, van hnihna hunah a ding lo va, van thumna hei Lalpan min hun chhuak dawn ta. Beram no Zion tlanga ding. Leh a hnenah mi nuai khat leh singli leh sangli te thu ruk theih an ni lovang, an chhinchhiahna pawh thu ruk theih a ni lovang. Tlangchhipa khaw awm langsar ang mai hian in langsar dawn, min ngun takin an rawn chhui dawn che u, sawisel dan tur pawn rawn zawng dawn che u, in chhinchhiahna pawn rawn hnial huai huai ang. A hnialtu an tam zawh poh leh in langsar tihna a ni. Chu chu ni awmzia. Isua Krista kha Mi hnial huai huai turin awm duh lo sela a lar miah lo vang. Biakin a kal a, an temple a dawhkan an nem tlu rum rum mai kha a lar vet vet te nia aw. A chhinchhiahna reng reng kha an hnial huai huai tura kha a ni ringawt mai a ni Isua kha. Min an serh em em chawlhni ah kher mi tih dam an tum leh a, lar lo thein hleinem. Hei ka rilru a awm reng thin Pu Pu Sangthuama leh Pu Thangvela khan kan kohhran din hma deuh kha khan vawiin chu chawlhni ve lang aw kan tia Chartin hi kan han zawt phei ringawt a ti a ni. Chawlhni tukah mi inkhawm lai takin Chartin hi kan zawn phei a, Lammual bulah chuan kan va kual a, kan hawng a, kan rawlh tha leh ringawt e tia. Kha chhinchhiahna an hnial huai huai tura a tia kha a ma khawp mai. Pathian inkhang kha a lo tih tir tlat mai a ni. Huaisenna a lo pe a ni. Chuvang chuan vawinia pawh khuar inah emaw inkhawmna khawiah pawh i kal a tia i tih khan mi ngaihven i hlawh vat ang, enge awmzia an rawn ti vat mai ang. Biakinah pawh kan han tar a, enge awmzia an rawn ti vat ang. Chu chu tlang chhipa khaw awm thu ruk theih miah loh kha a lo lang dawn a ni tih kan hre dawn nia. Le, chungte chu vawinia kan sawi theih ni se la, vawinia kan thu han sawi te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen.